Khi ti lai khi Phawngpui atanga khawchhak lam hawi a ni a Burma ram lam a ni. Saw lai saw kal zelin Phawngpui tlang chhip kan thleng dawn a ni. Khi lai khi a sang lai a ni. Tichuan Phawngpui tlang chhip sang lai chu kan thleng tep tawh a. Helaiah hian thlan te a lo awm a, eng hun laia inphumna nge ni chhiar hleih theih a ni chiah lo a, tlang lawn chho kan nih avangin helai hmun thlen hi chuan a lumin a hahthlak ve tawh viau a ni. Kan hma mai saw a tlang chhip zawl Mizorama tlang sang ber chhip lai chu a ni a. Helai hmun hi a tlang sang lai ber chu a ni. Thli a thaw in a hmun a thaw veng hle mai a khaw hawi a nuam a dinhmun sang ber ni thei lo mah ila Mizoram hmun sang lai bera din chu a nuam khawp mai. Khaw hawina a thaw veng a tlang zawng zawng kan hnuai en vek a khulaia khua te khu sia changkawn te lungpher te niin an sawi a romei a tam avangin khua a lang fiah vak thei lo. Helai tlang chhip laia tower hlui hi a upa tawhin a tawng tawh khawp mai a a ngaihmawh awm ang reng khawp mai. He sava te hi Hawngpui tlangah hian a tam em em a tawk tawk hip a ni a an hram hi a mawi rel rel khawp mai sava te tak te an ni a. Hei hi a pa a ni a a nu chu a rawng hi a uk deuh hlek thung a Phawngpui hi savat te tak te te mawi tak tak hi a tam hrim hrim a sunbird te pawh an tam hle a ni hun dangah chhawk hlei par te kan la rawn ti lang leng a. Hei hi Thlangvahar beh a ni a, Zo lam sava deuh bik a nih hmel a, Zo kan han tih hianin Mizoram khawchhak lam tihna a ni deuh ber mai a, a tlang a sang a khi lam ram khi chu. Thlangvahar beh hi an rawng inpawlh dan hi a mawi em em a ni. Sava lian chu ni lo mah se an hmuh nawm tham reuh khawp mai. Tlak awrh hian fanghmir bu te a bei thin a, khuai bu pawh hi a bei thin bawk a, khuai ei chi sava bi tarah chuan a lian ber chi an ni a, khuai bu a bei lai phei hi chu a hmu tawh ten hmuhnawm an ti hle a, a su hek a, a hnuaiah khuai tla te a chhar leh thin a, a sut sual a khuai bu laia a va inphum vaih chuan a thih chilh thak mai thin an ti a ni. Va thu lampang chi ah chuan thumi mei sei hi an mei sei tak avang hian an mawi danglam em em a thumi pangngai ai hian an mawi em em na chu an rawng bakah an mei hi a ni a thumi kan tih pangngai tak hi chu mim siri kut kan tih thin pawh kha a ni. Hei hi zo va thla sen a ni a hei pawh hi zo lam sava tho a ni a khawchhak lamah khian hmuh tur an tam a ngaw hnuaiah hian an awm vak lo a zo va thla sen ho hi an chen duhna chu thing hmun ni chiah lo a thing te reuh te te leh hnim sang vak lo awm khawmna hmunah te hian an awm duh thin a an rawng hi a mawi khawp mai a an rawng inchawhpawlh dan hi a uk leh a sen pathian in a sava te nungcha te rawng an combination a siam dan hi belhchian chuan an mawi em em hlawm vek mai a ni zo va thla sen pawh hi sava ti deuh mai an thlalak pawh har ang reng tak mai ani a hnah phenah te awm an ching a hmuh fuh an har phian mai. Leimual rang hi Mizoramah hian thehlei zingah chuan a te ber an ni awm e thehlei tam ang hu hian lei hleimual rang hi an tam lutuk tawh lo ni pawhin a hriat a an che zia hi an duhawm reuhin thehlei dang ang te bawkin thing kawr hi an seh khawk a chaw ah an hmang nge ni thing kawr hi an seh melh melh thin a ni.